Tlang tin le mual tin a ko ran ho te General Sunday School Department chuan Sunday School Day chibai lalpa Iso Krista mingin kan bu ka cheu Sunday School Day kan lo thleng le ta a Sunday School Day hi lim takin hlok taka mang turin ko ran ho mun rang rang om te du sakna kan la na cheu Sunday School Day hi kumtin kan mangin Sunday School Day Thuchah te po kan sei thina kumina po hian Sunday School Day Thuchah kan sei le dona Sunday School Day hian Sunday School lodin chwa dan te le atul poimo rang rang te kan sei thina Sunday School Day Sunday School lodin chwa dan kam ni khat dekin kan sei nan le rim du bok kani Sunday School hi khove la lodin tan kum chu kum sang khat sari somriat Zulai thla khan ania adin chuak tu chu Robert Rakesa ani Scotland ram amenia an khuwa Gloucester khuwa din ania heti hunla hian England rama hian Industrial Revolution intran hunlai ania thil siam na mun pui industry mun pui ading supa chunga chuan na thok mi engemozat mun rang atang ten chunga chuan pem khomin industry mun pui na thok an tam em thina naw pang te po na thok a chhor an tam em thina ni ni tin sikula zirna sikula te kai lova le kha zirmu mal lovin naw pang an phusa supa chutiang ang mi te amu thin chuan Robert Rakesia na vem a pathian ni Sunday lo thenga naw pang le khazirmu mal lo pathian ni a vai suau sual rong bol mai tur te tam takan om ti hria in chutiang mi ta na chuan pathian ni Sunday kan ti a hian chutiang mi chu ko khomin sikul lo kai pui thina ti chuan chutiang huna chuan ziak le chiar kop te tin nun phung hrim te po thil tam tak zirti thina ni chutiang atang chuan Sunday School hi soi angkhan kum sang kha sari samriat Zulai thla din alo ni ya chuti chuan Sunday School hi ko hrana te din turin ngen na te siamin Sunday School hi anlo din ta chura pathian thuzir nan te kan lo mang ta thina ni chuan India rama hian kum sang khat zariat somsari paruka Allahabad khuwa din ania Mizoram ero chuan kum sang khat zariat somko pariat kuma Reverend D. Jones Mizoten puzo sa phluya kan ti ho khan din ani thung ani kum sang khat ko somli panga a UPC alo din khan Sunday School hi din ve de ngal mai ani oma ti chuan Mizoram a hian kum sang khat ko somnga UPC alo ding ve thunga Mizoram UPC alo din po hian Sunday School hi din ve ngal mai nei ve ngal mai ani bok ani kum sang kha ko sam ko panga a Mizoram UPC te in din tharle kan ni khan Sunday School Department po hi din ngal ani Sunday School hi kalpui ngal ani ya ti chuan Sunday School chairman masaber hi upa aral sanga ni in upa bi rang vunga hian secretary le treasurer na athok kopani Sunday School Department hi department lian le changtung tak department poimo tak ani awangin Mizoram UPC din tharle ani atang hian kan ngai hlu in kan ngai poimo em bok ani ti chuan Sunday School hi Mizoram UPC te hian kan nei dan hi chimle mar a hian kalpui dan rang hi lo om deuh hlak thina Mizoram UPC bulkan an chantel khan marlama hian pathian ni Sunday choma kan inkhom hun thalai bera Sunday School ka in pathian thu zir thin ani ya chimlama hian pathian ni a sermon inkhom te nei phota chumi nu a chuan Sunday School te hi kai thin ani ya chu General Sunday School Board voi thumna chuan
ko ran pakhat kan nia chimle mara ti dan rang om hi thalave ti in ti dan pakhat kal ni se ti in rela pathian ni chama in khom hun thalai bera hian kan in khom tam lai bera hian pathian thu zirna Sunday school hi nei thin ni se ti in alo rela chu Mizoram UPC ro rel na khol sang ber General Assembly a thlen ni in General Assembly chuan General Assembly voiruk na chuan alo rela chimle mar koran chimle mara Mizoram UPC koran ten ti dan pakhat neya Sunday school hi pathian ni chama in khom hun thalai bera hian kai vek ni se ti in lo rela ni chumi chu hriatirna te po chu in koran rang te po ngen na te po siam mani koran tam takin kan zom bial tam takin kan zoma tuna hian pathian ni chama in khom hun thalai bera hian pathian thu zir Sunday school hi kan kai me kani ti chuan koran then khat bial then khat mi tlem te ro chuan kan ti dan pa ngai pathian ni chama in khom hun masa Sunday school kai te hi kan ti thei chia lo ni in alanga chu General Sunday school chuan alangai poi mo ema kan in ngen non fowa pathian ni chama in khom hun thalai ber hi Sunday school kai nan mang turin kan in ngen non le kum kalta ni kum lama te po khan hriatirna le ngen na te po kan la chhuak zel bok kani chutiang ang taka Sunday school department hi poimo ani awangin engtiang taka poimo nge ti hi zirmi te Sunday school lo chik tu tele zirmi te na an zirdan hetiang hian han soila Sunday school poimo na Sunday school kai Sunday school ngai hlut poimo na Sunday school lo zira lo chik tu te chuan kong rang rang soya kan soi vek seng lo wanga Sunday school chu zirtir na dik lo laka ko ran ho min veng him tu ani antiani ngun taka ngai tu Sunday school uluk takaya ngai poimo taka Sunday school zir thin ko ran Sunday school ngai poimo Sunday school zir thin mi mal nun te chu zirtir na dik lo laka hian hum him an ni bik thin ani zirtir na eng po lo theng sela chutiang chuan ati buai tlem mani ti hi Sunday school zir bing tu te chuan an mu dan ani ya chuba chan Sunday school uluk ta kaya ngai poimo ko ran kan ni chuan Sunday school kai tha ko ran kan ni Sunday school kai member kan tam chuan ko rana zirtina eng ema po lo om sela emo lung oi lo na eng po lo om sela chung Sunday school kan kaya kan zir thin chuan pathian thu kan zir tap thina wangin ko rana zirtina dik lo lut laka te hian min vong him bi kani kan him bi kani anti hialani chu wang chuan zirtina eng emo te hi alaron om zel don alaron chuak zel don pathian thu eng emo zirtina te po hi ani lo zong zirtina alaron om zel don ma sela Sunday school kan kaya kan zir hian pathian thu ring tunun kai hruina te pathian thu Bible filfil sang te kan zir thinani chutiang kan lo zir chuan zirtina diklo eng lo om laka chuan ring tunun hi min vong him ema chuwang chuan Sunday school kai ngai poimo tharzel turin ko ran hote kan in ngen tak meu bok ani tin Sunday school kai taima Sunday school ngai poimo ko ran te chu Sunday school chu tharau lam cho buat saya ko ran in pum khat na man ru ani anti chat tani zirmi te chon chung chu an mu da na ni ya adik mel khop mai Sunday school that tak akai ko ran chuan in pum khat na te hi athane pathian ni singa Sunday school kan han kaya ko ran member ni dang hun dang in khom ngai vak lo te pon ron in khoma Sunday school nuam ta kan han zira zo na le chan na te kan han ti howa Sunday school kan zirlai pathian thu kan hriat fi lo lai deuh Sunday school kan zirlai kan hriat fi lo lai deuh kan han sei howa zo na le chan na te in po taka kan han zir howa kan han nui khom dar te hian ko rana in pum khatna athana chu chuan tharau nun a choi ka nga tharau lam cho min bua sei thina ni
chu wang chan Sunday school kai hi apoi mo ma Sunday school uluk takazira nuam takazir thei ko rana chuan in pum khatna a tha in tharau lam in pum khatna a thlenga chu chuan tharau lam cho ko ran ho min chom thin ani hallelujah amen tia tharau lam hla ne na kan rik vut khera hi tharau lam cho ni lova khatianga hlim ta ko ran ho ten pathian mai chama pathian thu kan zir hova zo na le chana te kan in pe kan han soi khoma kan ngai dan thang ta kan han ti ho dar hian tharau lam cho min pe in ko ran ho min choma in pum khat na that tak a thlen thin ani chuwang chuan Sunday school that tak anei tur hian zir turin ko ran ho ko ran mi puiten ngai poimo ila Sunday school kai te hi in uar thar zel teng u khai ti in kan han som thar le bok ani tin Sunday school zirmi Sunday school hutna le poimo na tak Sunday school lo chi ka lo zirmi ta chuan Sunday school hi rongbol tura in cher chuan na that tak ani ti hi an mu chu dan ani ani khopin karinga he ta nang pangte kan ni lai atanga beginners atanga doctrine department thenga Sunday school kai chuak mo Sunday school kai taima Sunday school zir taima a chumi discipline nuaya pathian thu zir te chu rongbol tura in cher chuna thatak ani ti hi thil dik takani am zia chuan naw pang zir lai naw pang Sunday school zir lai te hi an kum level mil zela an nun kai hroya pathian thu chom chho tura zir lai bu te hi buat sai thinani beginner zir lai beginner zil ru om taka an zir lai buat sai ani doctrine department thangin chutiang anga Sunday school naw pangkai chuak ta chu pathian thu hriat na hian an ma ni an lo thang lian chho tha ema kha zir tir na ba ka kha in khuwa khir na thatak khan ko ran ngai lut na te ko ran ngai poimo na te ko ran za na te kha na satakin an no pante ta tang khan alo thena puitling an lo nia puitling Sunday school an kaya puitling an lo zira puitling an lo ni nuwa hian rongbol tu thatak an lo ni chok chho thin ani Sunday school naw pang department an ron zir chuak chowa PYD an ron ni hian Sunday school kai thatak PYD ta chu PYD a hian an chhor tlak ngal thin na sataka in zir ngai lo hian ko ran ni phung an ron man chho ngala PYD kai hroina PYD anun phung an khria PYD hroi turin an tlak thina chutiang mi ron kal chho ta chu LAD pa an ni in LAD hroi tu ni an tlaka rongbol tu ni an tlaka tual upa ni an tlaka upa ni an lo tlak thina ni chuwang chuan Sunday school hi rongbol tu cher chuat na thatak ani ti hi zirmi ten an lo chik dani athil oi tak ani ti rebok ta ila tin Sunday school kai vak ngai lo mo naw pan lai tanga Sunday school kai vak ngai lo ma ni te ya ma ni puitlin tlinaron puitlinga puitlin nuaron piang thara ko ran ron bel kan ting chi te ko ran ta na chhor tlak tak ni tur chan an ma ni po na sataka an tana an in zir lo chuan ko ran ni phunga hel la ola ko ran in kai hruina tin hel a ol ema hriat thiam lo ne ola pathian thu vaman fu tok lo ko ran ni phung vaman fu tok lo te hi ne ol em thina ni chutiang mi tan chuan puitlin nu ko ran ron bel chawa piang thar chau tan phei hi chuan rongbol tura ko ran en kol tura in cher puitling tur chan na men lova ama atana zirtir na ama in peka khati anga atan lo chuan a har sa thina ni chuwang chuan naw pan lai tanga Sunday school department ron zinzir chuak chho data puitling ron ni chuak chho hi rongbol tu evangelist apo ni sela ko ran en kola pastor na thang po thok tur hian rongbol tu thatak ni na kong chu Sunday school atang hian aron in chop chawani ti hi zirmi ta zirdan ni awangin Sunday school hi apoimo mani ti rethar ta ila atha le ange tila dot le chuan mitin ta na pathian thu zirna ani tlat tani antiani zirmi te chuan adi khop mai khovela zirna insang ranga om chunga chuan zir phalo mitam zok kan ni ang chu soilo theological college pathian thu zirna ranga oma
chu tianga chon mi big deuh rong bol tur in ser deuh mi tlem te in an zirang Mizoram UPC te pon pathian thu zir na sang kan nei chu ATI ani dur tlang a hian tuna mek chu tianga chuan mi zong zong kan zir theilo kan zir phalo zir tur po kan nilawang an ni chuan pathian thu an bia an zira ko ran en kol dan rang rang te pathian thu te an zir ani ring tunung kom om dan tha rang rang po an zir chunga chun kan zir phavelo minol puin ma se kan zir phak na chu Sunday school hin ta ni pathian ni tin hian pathian thu kan zir hi ko ran mi pui minol pui tena pathian thu kan zir theina ani awangin he Sunday school hi ngai hluta ngai poi mu em tur ni ông zia chân Bible cho kan nei thawat hin ke ma din kan chia thau kan tia kan in zir thau thei kan ti ni mai thei ama ro chu ma ni zir zira in zir hi pathian thu in zir ngot tur ni lo zirna college sa sikula kan valu thei lo ni pon kan sai ang khan Bible thiam Bible zir chuak chu tiang ang zir na sang ran zir chuak ten zir turata na Bible fil na te le de khabo chi rang rang zira tura an ron zia chu hi adan hi adang mani ti riat turin adana danga chu tiang ang zir chu zir velo tan a hlok thaka zir dan kan thiama zir dan tur min lo ko mu thin ani chuwang chuan mitin tan hei hi zirna ani awangin Sunday school hi apoi mo lu to kane chuwang chuan Sunday school hi ngai poi mo dewa thei top chua akai tur po enge Sunday school kai tur te po mingziak te po thanem ngai turin kan buat saya ko ran te pon Sunday school kai hi ngai poi mo ram rama chutenga in zir tir tur chuan kan in buat sai hi apoi mo mani le chutiang taka Sunday school chu poi mo ani awangin Sunday school din mun hi va riat chena zir lai tele zir tir tu te din mun riat chena hlok ta kan kalpui hi kan kalpui thei dan tu hi kan ngai tu angai ni ama sa kan han sai du chu Sunday school zir la ya chuan abi ta ken naw pang chu ti khan naw pang lo ni mai sela an kum mila an zir lai tur buat sai vek ani ta ni puitling bi ka hian kum som pariat atanga he ta pitar putar kan pi kan pu te thlen zir turan ni awangin kan zir lai te din mun di hriat angai ta ni chung kan zir lai zinga chon than kha chut le rol ril ru chak tak nula tlangwal ril ru chak tak le khathiam tak tak te grazot le achung lam te po an ni anga tin nu le pa ngai tu na chol to pitar putar tun ma a le khalo zir mu malo pol ni pol khat po kal mu mal lo high school po kal mu mal lo middle school kal ngor ngor kan tiang chi te po nu le pa tam tak eng mo tok an om don bokani chutiang mi in ang lo lutuk tena an zir tur an zir ho tur chu zir lai bu hi buat sai thin ani awangin a buat sai tu tan po hina buai thak em thina nga ma se vo in ni thlang hian zir lai bu thatak a buat sai tu te kal tangin kan la nei zel thina ni chutiang mi te chu mi chi rang rang pui tlinga hian zir lai in ang lo tak kan khung kho ma kan zir ho thina ni chu hriat tur ani zir tir tu te tan po chu kan hriat tur an ta ni abu buat sai tu te pon chu tiang mil chuan an thei ang tokin an ron buat saya zir tir tu te pon chu tiang chu kan ngai tu ana om tur an ta ni zir tir tu te abi takin mi in ang lo tak tak kan ni anga zir tir na thiam tak tak mi le kha thiam tak tak zir tir mi tak tak an ni anga chu ti role ra chon kan upa thatak tak khovel zir na lama chon zir na sang ni hau si lo te pon omang ma se chu tiang mi te chuan pathian thu kan zir tir tlat awangin pathian ina ko ran ho tena zirlai an buat sai pathian thu kan va zir tir ni awangin kan zir tir tu te hian an zir tir thiam em thin zo ka kan zirlai din mun thria in zir tir tu te po chutiang ang ni tura zir tir thiam tura na sataka kan in buat sai angai ni in buat sai om mu man lova voi khathan chiar lek ka zirlai zir tir na ma chon thin kan ni chuan duang tokin kan zir tir thalei thei lawanga chubang chon kan zir tir dor ni phei chon zir tir tu ten thei top chu akan chiara kan ngai poi mo akan bel le pathian thu kha kan zirlai kan bel le kha angai don ni chutiang anga kan in buat sai chuan zir tir tu te zir tir na kha zirlai de tan po mal som na alo ni anga
zirtir tuin kan zirtir thiam tlat kan zirtir that tlat chuan zirlai pon nuam an tianga Sunday school hi ti hian nuam kan lo ti chho zel don ani ti reta ila athange nia chu tiang ang taka Sunday school hi poimo ani katawangin Sunday school chu kan sayang khan pathian thu zirtir na khovela nun dan moi le om dan tha Bible riat na mai ni lo chatuan nun na thleng vanram thleng hol phak vanram in kai tir tura in zirtir kan ni katawangin he kan Sunday school hi apoimo lutuka chuwang chon Sunday school hi thul mai lo turin mimal tin te po kan in zirtir nga ya tin ko han tin te po Sunday school hi engemo awanga thul mai lo tura kan in zirtir hi angai bok kani General Sunday School Executive Board in Executive Board voice ni pangana khan angai tua arela Sunday School kan thul mai lo dan tur mo Sunday School hi engemo tak lo thei lo ani lo chuan thul lo turin engtin nge ma kan la kang ati General Sunday School Executive Board chuan te khin na hei Mizoram UPC ko ran te chu pathian tharau lam mal som na kan donga chu wang chuan choi moi na te kan nei thin ta ni choi moi na te kan nei ngun em pathian khong e na ni hei hi tharawa kan zinga lal paron chen zia min ompui zia khriat na pakhat ni chunga chuan choi moi ni khuwa te hian Sunday School kan thul ani chon Sunday School kan kai tam don lo lu tuka Sunday School kai lo hun kan nga don lu tuka Sunday School kan kopanga mumal lo takin kan namnul mai mayang ti hi a lo omani chuwangin tun ma thang to in choi moi ni khu a te po pathian ni choma Sunday School kan kai thini revival chun zom lova Sunday School mang ram turin kan foi tu ma sa te pon ngen na te po an lo chu to thina ni kan ngai poi mo kho maya hey Aizola te hin karin a in Sunday School hin lo ngai poi mo kho mai pathian ni choma te hi Sunday School kai lo engemo awanga kai lo te hi kan lo ching lo kho maya alom om em mani tin chu tiang in thing tlang mun rang te po ani bokange tin chu ba ka ko ran hi hei tuna phei chuan LADPYD department kan ti te hi general income pui dei kum khat dana nei te lo ni ta a chuwang chuan income pui kan nei lo kuma phei chuan khoi nge ni bial pon in fe chuak teng o ti te po hi kan ching ta zeu hlom mai hetianga in kan ton fe chua kan chua wa thin te hian tual chung ko fran tele awa fe chuak tur te pon kan hria tura General Sunday School department in adu chu pathian ni choma Sunday School vala hek va bo buai vala then lo zong hian program siam thini la kan du ani pathian ni choma sermon hun awa man tum ngote a fe chuak tu tur tan po adik lo wanga tual chung ron kal tur tan po e khai an ron kal don po ka rong bol tu fe chuak tur minon thlo tur kan nei po ka pathian ni choma hi an pualin sermon i da mai teng tilovin Sunday School lo ngai poimo a lo nei pui ram turin le ava fe chuak tur te pon Sunday School chu kan ron ti boi lo wang Sunday School kai ro se ti a program te vasiam thu lo turin ngen na te po executive board voice ni pangana in nei ni se ati angin ni kumlama te po ngen na kan chu to bokani khang te po khangai poimo ramila kan du em Sunday School hi engemo chia that thilemo engemo lo thei lo thil ani awanga thul mai lo turin kan in nge nani tin rong bol tu pathian mi man lai tak kan lo nei vai po in revival sermon in khoma thak len om ti mai lovin Sunday School hi lo kai ram turin kan in nge na pathian mi man tak rong bol tu kan ko hrana kan kol ani phei chuan ani khan Sunday School min zirtir ro se kan han tia Sunday School pathian mi man takena min zirtir khan Sunday School nuam takin kan zira khan Sunday School a choi kang dor zelani chuwang chuan Sunday School hi ko ran le mimal te poina thul mai lo turin kan in buat saya kan ngai poimo hi kan du em bok kani ten kum thon in ten Sunday School kan han kaya kum to pa exam kan han nei thinani kum top exam te hi kan hu phur em thina Sunday School exam kan chethin ming ziak zat ve pon kan exam ngai me lo ome chuwang chuan exam kan em thin ni inalanga Sunday School exam hi kan General Sunday School in ati to pani lo chuan ngai poimo a
ngai lu thar turin kan buat sei kan han du ani tual chung ko ran tam takin angai poi mo Sunday school exam khrim chu Sunday school zirlai bu a thonin kan sem don ten tia an ron lam chur zelani a thona sem tur te tin ko ran then khat chun an ron lei khoma Sunday school exam zong hi aman sat ve kan lei tir don tiang chi te po an om bokani chuwang chuan Sunday school exam te hi lo lau lova lo ngai poi mo a exam tam zel turin kan ti top ani lo chuan kan in ngen tak mewa Sunday school exam khoi san te po awol sam thei ang bera siam tum zel ani mitinina an chan thei zel turata na chu tiang chuan buat sei tum zel thin ani bokani ten Sunday school day tholom hi hey Sunday school day hi sayang khan kumtin kan manga ko ran ro rel na sangin pathian ni voin ni na January pathian ni voin ni na hi kumtin Sunday school day ta na alo ruam man to awangin pathian ni voin ni na hi kumtin hin Sunday school day ya man thin nani chu General Assembly voi som pathum na khan Sunday school day tholom pathian ni voin ni na Sunday school day tholom hi Sunday school puala general abika luturin alo relani chuwang chang Sunday school day nia pathian ni tholom hi Sunday school day puala ni awangin general directin alu thina budget ni lovin chungte chu han thar le ta ila kumin kumkal ta sang ni som ni panga apo khan Sunday school day tholoma tran kan la a thanem kan ngai tlang ma alom mani kan budget po kha cheng singli sanga zasari som ni pasari lain Sunday school day bi ka kan budget be se kha kan khum thaini Sunday school day hi kum khada voi kha chok kan mana wangin hemini tholom hi pathian ni Sunday school ni da kan tholom ai kan lo tho tam thina chuwang chuan kan ngai hlu kan ngai poi mo em ko ran tin ten kumin Sunday school day tholom poi thanem ngai le zwal tu rin kan in ngen tak meu bok ani tin Sunday school budget kan ti te hi hei kum sang ni som ni panga kan lo mang liam ta chi bial tin ten ko ran tin ten kan ngai poi mo tlang le budget thin lo bial kan om lo vani tin Sunday school day tholom kha pe lo bial kan om lo boka hei hi general floi tu te general chu lom mani Sunday school budget thin lo bial kan om lo va bial som thum panga in an budget an khuma tin bial somli pali in an budget an thin bok ani general budget bial ina kan khum na zong hi cheng sang riat zani somli pariat kan nia oi ngai bial chaklo kan om ran lova heng konga hian general Sunday school department chu alom mani kumin sang ni som ni paruk kum thara po hian general kan budget ti san ani khan lem lova chunga chuan kan budget thekte arang thei ang beraron thina ron chunglu le chur turin kan bial tu pastor kal tlang te pon kan in ngen thar le ani tin heng bial Sunday school day tholom kan ti te budget kan tiang chi te po hi Sunday school zirlai bu siam na te question siam na te thil che ranga Sunday school mamo ranga hian heng kan budget te hi man thin ani ti thar ta ila atha ange ole saitur tam taka omanga athui lu tukange kumin sang ni som ni paruk Sunday school day hi ko ran hauten lim takin mang ula ti in general Sunday school department chuan du sakna kan lan chevin sibai kan han buk tak meu choni lalpan malmin som sakro se